rangka cagaram kalsani sual fatemin zong turin aduar lalpai chuan lungai na thing cross chuka trên nắng ai lâu rắn phân chu cor sen le ling piar chu khumi she om tin reng tuar zo vi beram no lali chuan Kirnin om lo lali chuan mi sual ta na cross chu pui Calvary Lalpa'N turi achawani kalal Sugata na PUAL sa tluana kil na thir khe katana na lua o kasoy theih lo Zonet Epster Zonet Empai man theih anita he epsa hian zonet program thar berber tele ahlui te en theih ania program thar achwa zan la la online na endutan Zonet Empai a hian en theih chin don ani Google Play Store Apple App Store baka Smart TV thlengin he app hi download tur oma internet browser a zonet.tv a lutin man theih ngal bokani